Judith le khabu bungana Israel ten in dawan puwa tlang kar khan te an lua tlang chip khuwa te kulan siama phaya dai an theu ti asurias peilalber hole farne chuan a hrila an thinrim tai a thinrim ta ema muwa bram ho tu tele amun spe ho tu tele tupi kamvel ram op tu te chu a ko khoma an hena nangni kanan mi teu min hriu teu tlang rama cheng te hi eng mi nge an ni eng khopui te nge an lua an sipe te chu enga tan enga eng anga tam nge an nia an thil ti theina na le chakna te chu eng ang nge ni tunge an sipe te hroya lal anga an chunga ro rel tu he khotlang rama cheng te zinga hian an mani chau hi eng wanga lo kala min mu nial tat nge an ni ti an zota tin amon nam hruai tu akira chuan a changa kalalpa ichia lo hi tong mi phal sak chuan he nam helai hnai tlang rama cheng chanchin dak dik tak kan hril ang che ichia lo ka tangin thudik lo reng a chhuak lawang he mi ti hi kaldai ho thla an nia kaldai rama an thla tu te pathian an zui du lo wangin hun enge molai khan mesopotamia rama an cheng ta ni an thla tu te kong chu kalsana van pathian an lo hriat tawh thin pathian chu an biak ta ka wangin an pathian te omna atangin an thla tu ten an chhuak ta Mesopotamia rama an tlan chia chuta chun rei tak an va cheng ta chumi hnuwa chuan an pathianin Mesopotamia ram chu chhuah sana kanan ramakal turin atia chuta chuan mun an khawra ran ka chakte tangkarua te le ran rul te an nga ta ema kanan ram puma tramatla ka wang ai gupta rama an kala cho atam chung chu an oma ai gupta rama chuan an pung chak lea thiar sen po an ni talawa ai gupta lal chuan angai muwa nasa takin a hreka leiro chan siam turana chora an pathian chuan awa ani chuan ai gupta ram puma hrichedam theilo alen tira chuwang ai gupta mi te chuan an ramata an hnet chuak ta an pathian in tuipui sen atikanga sinai le Kadesh Barnea lama ashroya tin an ni chuan thalera om te chu an chhuaka amor mi te ram an lua Hesbon mi zongzong an ti borala Jordan lui an ron kana tlangram zongzong an lua Kanan mi te Peris mi te Jebus mi te Sekem mi te le Gerges mi zongzong te an hnut chuaka heng tlangrama hian rei tak an om ta an pathian chuan sual hi a huwa alaka thil sual an ti lo chung chuan kongin kima an huingil zela kongarua sak an pensan ero chuan indona te an chana chhin atopa phe chuan ramdanga sala hruain an omta an hmelma ten an pathian biakin chu an thria saka an khopui chu an lua sakta ma the tuna chuan an pathian chu an von le to an darna ramata an glaukira an hmun thianglim omna Jerusalem an lua le to a tlangram hi lua tu om lo ania wangin an lua ta ni ti chuan kalalpa le ho tupa hemi te hian an hriat lo lan puwa an pathian laka thil an ti suala thil sual an ti ngei ti kan hriat phot chuan kan kalanga kan hne theyang ma se heng mi te hian thil sual an ti silo chuan ngoi san mero kalalpa arong an bol pathian hin a humanga khovel nuizat bur kan ni mei dange atia akioran asaizo po chuan puan in vela ding zongzong in an hnial ta murmura hole farnesa spe ho tu le tupui kamarim rammi zongzong le muab rammi te chuan ani chu an sa sum vek an duwa enga te lul nge heng Israel hui kan hlawang an chak lo veinen lo tang the po anom nang lalpa hole farnes tiro ibeit ngalang ispeite hian kan that vek mayang atia